wal tu kwa pusang zi ka in chu dar som le chan ve le som pakhat inkar vel kha ni ka ringa chung vel chuan a kanga chuan a hmutu hi a then amah hian pizza remi awma chuan a khu tih hria a sub center a awm te han kava an chhuk chuan thelh theilo khawpin a lo nasa tawh anih hmel a tuna hmuang hian a kang nasa khawp mai a thelh thei ni tawh lo a nakin a kang zo lai te pawh thlalak te pawh video te pawh awm ani chuan hei mi thenkhatin thel an tum a chuan pipe te an pit thla a chuan an khelh lai hian gas a rawn puak a la awm khawp mai a hliam hi mi pahnih an awm a pakhat chu na vak lova pakhat erawh chu na ang reng an tia damdawi inah chuan kala vel te chu ani poi khawp mai chuan gas chu a rawn puak a tian an thlir lai gas chu rawn puak ani tichuan a kan zawh hnuai ni pawh kan ru kal ve a chuan hei lo kang va veka vek tawh a tui pipe hian ti hian an khawh a a nung lai ten khawh lumatin rangva kang bang te an dah tha ani uaime NGO hrang hrang ten in pun khawm nghal a tichuan a kan chhan hi a nei tupa pusang zi ka sei dan chuan mai an chem lo a tuin zingah pawh gas pawh an off thlap a current kal sual anih hmel ani a chia khan zu hre tawh lova current kal sual an in ring deuh ani